pahnih zaithiam em em mai kha kan sawm a, tunge kan rin aw mipui te kha? Aw. A hmasa zawka ka koh chhuah tur hi Lalsangliana Partea Opera Sitakum 2024 lawmawm pakhatna dawngtu kha a ni. Aw. Tunge ka koh chhuah leh ang aw? Aw. Jalen Rosanga Opera Sitakum 2024 Top 5 kha a ni. Aw. Awle hei tihian kan fate top 5 inlawmna ah Peter a te BK te RS a ten an rawn tawh lo bawk an lawm hle mai hei tiang thla te an la ho leh area hei tihian inah ah then leh rual tha te u leh nau te mi lo hmuak a kan lawm hle mai hei then haw tawh a tihian aw. Rawn lang ve leh zuai ni hei. Hei nula sangpui te nia mahse thian nui ka hre miah lo. Ha? E ruti aw an fel hle mai hei. Nu rawn tawi awm a. Chuanin hei hi RS te nu leh pa kha an nia kan babies te kha. Kan lawm khawp mai hei ani pathum hian min rawn ti pui zui a kan lawm tak zet. Khawi nu mu tawh e khei lo hnu te thian engtin maw engtin maw khalai tak kha engtin maw sawi lawk le sa kha lo siam leh bawk si lo tiraw. Khi khi kawngkhar a hlam duai lo mai khi tumah chhuah la pal lo. Chhan te pawh a mut hi a chhuak dawn eng hei dam vawi ta khawp mai vawi te te pawh an vawi cher cher khawp mai lamah hei sawn sawn pui a awm bawk a hei. In khat in thutna khan lo la lem lo a ni hian hei lawk a ni ber mai na awle ka ti zawng kha top 5 din lawmna program chu ni e.